Hei vawiinah hian keini ho hian puithuna leh Mizote tih chungchangah discussion kan nei dawn a. He mi chungchang hi sawi kan tumna a rei tawh ang reng khawp mai a, kum tir atang khan a inhram tawh a, amaherawhchu hun kan nei that tawk lo vang te leh panel members te duh anga kan hman tawk lo thin avangin hei vawiinah kum tawp dawn lamah kan han ti hlawhtling thei a, a lawmawm hle mai a. A hmasain tunah hian kan kan panel members te introduction an nei phawt ila tha awm e. He lam a piah deuh ber ami hi Pu K Lalbulliana, Senior Teacher, Eastern High School a ni a. A dawt ami hi Pu F Lalnunthara, Political Science Lecturer, Biate Higher Secondary School a ni a. Het ami a dawttu ami hi Pu Lalhmachhuana Ralte, Teacher, Modern Middle School Biate a ni a. Helai ka bula thu hi Tlangval Si Lalremzuala, BD, a ni a. Ani hi Presbyterian English School Biate-a Principal a ni mek a. Hei hi moderate A moderator hi Zomuai Khiangte ka ni a, Biate Higher Secondary School ah hian English lecturer ka ni. Umm kan hun te a kal chak a duangin hun te kan neih theih lutuk lo avangin kan thupuiah hian han lut nghal deuh zung zung mai ila a tha awm e. A hmasain Puithuna hi enge nih tih duh tih a hrilhfiahna kan sawi phawt ang a, tlemte kan sawi anga chuan midangin an rawn sawi chhunzawm ve leh ang a. Puithuna hi Oxford Advanced Learner's Dictionary ah chuan chhia leh tha hriatna leh science hmanga hrilhfiah hlei thei loh Mihring tena kan rin tlat si, nia kan rin tlat si, chutiang chu a ni e tiin a sawi a. Tlema chiang kuang deuhin kan Mizo dictionary siamtuten engtian nge an hrilhfiah ve dan tih sawi turin Pu KLL Bullian kha min sawm ve lawk teh ang. Nia, Jeff dictionary chuan ti hian a ti a, Puithuna at thlak, mawl vanga puithu te ti a. Tin, phung leh ramhuai rinna te, thiang lo rinna pawng kawpui thu tiin Jeff dictionary chuan min hrilh deuh a. Hei tunlaia kan dictionary chhuak thar deuh kan hman lar pu rem a, kan tih hian ti zawng hian a ti a ni. Puithuna a thlak dawi lam te, aien te, Rinna leh hmanlai pi leh pu ngaihdana thiang leh thiang lo pui thu hle te tia tin hlau lo tur hlau hle ti zawng kawng ten an an sawi a. Mahnia Rev. Repti Sangkhuman article a rawn ziah khan puithuna han hrilhfiah nan tha ve deuh pakhat a rawn ziak a. Pu Chaw Pasena khan Mizo te hian hlauh kan ngah em a, chuvangin kan hlauh zawng zawng hi ziak chhuak ila a thupuiah hlauhawm lo te kan ti thung anga a ti a. Chuvang vainia kan sawi tura pawh hi nge puithuna at thlak kan han ti ah khanin hnam tin maina chumi nihphung puithuna at thlakina kan nuna nghawng dan ah hian tuna tehkhin thu a han sawi a kha. Tuna hlauhawm kan han tih zawng zawng, lakkhawm zawng zawng kan han sawi ho tura pawh hi nge puithuna a thlak tihah hian hlauhawm lo te ti zawng te pawh hian han hrilhfiah ve deuh dan pawh a awm mai mai thei awm e. Umm. A lawmawm e. Kha kha a hrilhfiahna ni ta mai se, a puitling puitling lam deuh chuanin a hrilhfiahna khan kan chiang tlangin a rinawm a. A hrilhfiahna kan han sawi na chhan chu naupang ten puithuna a thlak hi eng nge, puithuna hi eng nge tia zawhna te an lo neih palh tak hlauhin tih tih vang a ni. Umm, vawiina kan subject hi a pawimawh em em mai a. Mizo mai ni lo, hnam dang zawng zawng pawh hi puithu em em vek mai kan ni a. Chuvangin tuna a hrilhfiahna Pu Bulana'n sawi ang khan hlauh hi kan ngah em em mai a, kan nun hi a ti ral ṭi a, hei hian hlau reng rengin kan nun hi zalen tur hi zalen loah min sal bet a ni hei hian. Chuvangin vawiinah hian kan thu tuna kan discuss tur hi a pawimawh em em a, in lam atanga lo ngaithlatute pawn khawngaih takin chiang kuang takin min lo ngaihthlak sak ula, keimahni hmel rawn in advertise kan tum lova, kan thu hi rawn advertise kan tum zawk a ni. Umm, tunah kan thupuiah lut nghal chawt mai ila, a tha awm e. A hmasa bera kan han sawi khawm tur atan chuan tiang zawng hian han ti ta ila, Puithuna hi engtik a lo awm nge tih leh engvanga lo awm nge tih kha chhui a har tawh viau anga amaherawh chu kan rin thu talin tlem min han sawi dawn ta ila, a tha awm e. Sawi hmasa tur atan aw. Pu Pu Hmachhuana kha kan sawm teh ang chuan a dawtah a duh duhin kan sawi dawn nia. Puithuna hi lo chhuahna chu ni rei tawh viau anga chhui theih chu ni lo mahsela kan pi leh pu te mawl lai atanga lo chhuak ni ngei tur a ni. Chhan chu tunlai thangthar zel hian heng ang hi an hlamchhiah tial tial na chhan hi Puithuna kha mawl vang kan pi leh pu ten lungbul thingbul bia kan tih lai hun atanga lo chhuak ni ngeiin a rinawm tih kha kan sawi duh a ni. Kawi teh in. Midang sawi duh dang kan ni maw? Kan sawi ve duh chu a lo awm tan danah chuan. Hnam a lo awm a, mihring a lo awm khan tawng a lo awm a, gland kan tih ang hi. Chumi a lo awm chuan puithuna kha a rawn piang nghal niin history ah chuan a lang a. A chhan chu mihringte aia thuneitu, thil titheitu awma an rinna khan chu puithuna chuan a rawn hruai lut a. Hnam tin chi tin te hian hnam a lo intan khan puithuna hrim hrim hi chu an rawn nei zel nia ki chuan ka ngai deuh. Khami ah khan thlirna hrang hrang a awm theiin ka ring a, hun kal daih tawh ami thil a nia, a dik ber te pawh hriat a harin ka ring a, tin chutih ruala thil awm thei ve deuh nia ka hriat a chu puithuna kan han tih reng reng hi Kha puithuna vawngtu hnam an sakhuana nen hian a kal kawp deuh zel mai a ni. Chuvang chuan enge heng puithuna kan tih tam taka hi chu a then a zat eng emaw zat chu ni chuang lo anga thahnem taka hi chu sakhuana an hriat hnua an neih te pawh hi niin a lang niin ka hria. Kan sawi ve leh duhah chuan helaia puithuna lo awm tanna lai tak hi chu Zuk sawi fak chu thil theih loh a ni ang a, amaherawh chu helaia kan member panel member in an rawn sawi tawh ang khan mihring mize chhuitu anthropologist an tih te chuan mihring hian amah aia chungnung amah dinchhuaktu leh a nun dan te ruahmantu lo destined tu kha awm hian an ring thin a, chu chu Helaia puithuna kan tih hian a at thlak leh thlak loh lam kha chu thu dang ni ta se la, puithuna kan tih hrim hrim pawh hian sakhaw nun te pawh hi lehlamah chuan a huam tel thei tho a. Tichuan, khami mahni aia thil ti thei leh anmahni nun dan lo ruahman lawktute awm nia rin tlatna lai kha Kha khan puithuna khan a lo hruai lut a, chu chu intihhmuh lam ai mah pawh khan anmahni ngaihdan atang khan puithuna kha a lo chhuak mai ni te pawh khan a lang thei a, chulai chu inthlahchhawn leh inzirtir atanga nih rual khan mahni mihring atanga rawn piang chhuak niin a lang a, chu chu a bul ber chu a ni mai awm ang aw han tih theih lai chu niin kan hre ve a, chu lai te chu kan thawh ve a. Umm a lawmawm e kha an sawi than reng viau a, khami point ah khan a han bel ve lawk duh kan nei a, engvang a lo awm nge tih lai takah hian a lo awm chhan nia ka kei ka ngaihdan ve ah chuan puithuna ah hian a tlangpuiin thatna lam aiin chhiatna lam hian kawk khalam kha kan sawi deuh bik anga chhiatna a lo thlen eng emaw harsatna vanduaina an thlen hun lai taka thil eng emaw lo thleng khami intawk fuh palh a lo awm khanin kha an khami a lo thlen chhan kha mihring an nih vang lam ni lovin mihring hian chhiatna Job-a chuanin mihring hi buai tur a lo piang a ni a ti a, khatiang lam kha ngaihtuah lovin kha chhiatna lo thleng kha kha laia khati lai taka an thil ti vangah khan an puh ta, chutiang chuan puithuna kha a lo piang chho ta, chutiang chuan a lo awm niin kan han ring ve deuh a ni. Engpawh ni se kha kha a dik tak tak hriat thei ni tawh lova min lo thlirtute pawn inrin thu kha inrin thu kha a dik ve ve thei vek dawn tihna a nia, chuvangin khalaiah kha chuan buai rei rih lo ta ila tha awm e. Awle tunah chuan Mizo puithuna te leh hnam dang puithuna te kan hriat chi hrang hrang ho khan sawi khawm ila a tam lutuk ang a, chuvangin a hlui lutuk te engte kha chu sawi lo deuh zawk mai ila tuna tlema la relevant deuh kan nun min la khawi buai thei tur deuh nia kan hriat Mizo te leh hnam dang te thleng pawn han sawi khawm ila a tha awm e. Sawi hmasa turin aw ka Pu Chhuana hi kan sawm leh teh ang, kan sawm ta sa sa. Aw ni e, hnam dang te tih hian hnam dang te puithuna kha ka hre tam lem lo va, pakhat kan sawi ang a, hei Mizovina puithuna kan nei, leiruang tuam kan tih hi Mizo te chuan heng hmun lo a neih te leh in hmun atana neih te hi ruang a chhuak duh an ti a. Mahse, kan khawchhak unau te chuan lei ruang tuam an hmuh chuan lunghlu a awm a chhungah an ti a, lei an chak em em a, an zawng hlauh thung. Chuvang chuan hnam dang puithuna, Mizo puithuna kha hnam dang tan chuan malsawmna zu ni hlauh a kan sawi a ni e. Kan lo belh ve leng a, hei chu keimah tawn zawk kan thianpa Manipur mi te inah tum khat kan leng a, chumi ah chuan kawngkhar a han chhuah dawn pah khan hemi an kawngkhar biang hnuai lampang anga hi kan rap a, an lo duh lo nasa mai a, engati nge kan tia kha kha thiang lo an tia, enge an sakphuan atang lamin a nih ka ring a, kha keini Mizo te ah chuan engmah lo a nih lai khan An ni ah chuan an lo la serious em em mai a, kha kha kan belh zawk duh ni. Pakhat kan thaw ve ang che. Hnam dang te pui thuna tih hian kan tlangval laiin Imphal ah sawn ka zing tho hi kawng kham zawng chiah mai hian bawng pui hi a bawk a. Chu chu Mizo ziah chuan min inhlei kan nia Mizo hi. Bawngpui chu Ka pet zawt zawt a, dim bak sak lo vang kawng laia bawk ta chu ka ti a. In chhawng khatna atang khan Meitei nu khan mi rawn hau nasa ta mai a, tawng ka hre bawk si lo a. Ka tlan lut leh ta kan awmna chuan kan riana pa chuan ei tisual nasa nih chu heng mei bawng te hian Pathian nia khatia tih chian lo a, ngaihdam i han dil ang a tia. Chuvang puithuna ran chungchangah te kha hnam dang te chuan an lo khatiang bawng te kha keini ngaihdan ngawt ang khan ti lo khan lo puithuna an lo seng lut viau a, chu chu kan thawh ve a ni ka experience. Kan sawi ve duh chu a hnam dang ai mah pawh khan Mizorama tun thleng pawh min la tibuai deuh tu ni kan hriat. August thla ah inneih loh, inneih an duh loh ang chi te, heng te hi engmah bul bal nei lo a ni a, Zairema hian, Rev. Zairema hian a rawn lehthal hneh khawp mai a. Tin, heng bakah hemi chhim leh hmara zin chhuah, nikhata chhim leh hmara hawi zawnga zin chhuah hi chhungkhat atan chuan a tha lo e han tih ang chi te, Heng te pawh hi tun thlenga min lak tibuaitu te zinga mi niin a hriat a. Tin, tunlaia min tibuaitu em em, Mizo a Mizo maw a vai a maw pawh ni sela, a sap pawh ni sela, thla hrang hlauhna leh ram huai hlauhna hi kan min tibuai em em tu a ni a. Heng te pawh hi tun thlenga hnam tinena kan la intlawm theih te chu a ni a. Tin, puithuna thil. Thenkhat vai te leh tuna Mizo pawhina kan chhawm ve zel tawh. Dawr kai tena an thil han an han hralh dawn a, a lei hmasa ber tuina a ba an han dil tlat mai ang chi te, an han phal hauh lo te, a ban peka chhiatna nilenga thlen thei tur anga han ngaih te pawh kha ṭan chhan mumal engmah awm lo niin a hriat a. Tin, sapho in an hlauh em em mai leh ni ṭha lo an lo ngaih ni 13 ni leh Friday lo inkawp ringawt mai te kha hang te kha ṭhatna thlen lo tur an han ngaih te zinga mite pawh ni a, sawi tur tam tak a awm ang a, khang te pawh kha engmah ṭan chhan a awm lo kha a ni a. Chulaiah te chu kan thaw ve thei Aw, pakhat kan thaw leng a, vai ho ina Ras Bandhan an tih, mipa bana ban bun an bun tir hi nu ta ah an inzawng an ti a, mipa a va bun tir a ti khan thawmhnaw kawr an lei ngei ngei tur a ni e an ti a, Mizo ah chuan heng hian keini ah chuan awmzia a nei ve lo bawk a ni. Aw, a lawm a vek a, puituna chi hrang hrang kan han hria a, khang bakah khan puithuna a tam lutuk a, a bua chhuah lawi tham a ni, Mizo ina kan nei ringawt pawh hi hnam dang phei chuan an han ngah khawp a, a tlem kan han sawi hi anga hnam dang ina an nei ho hi a ngaihnawm ve tan pah reng reng a, UK ah khuan United Kingdom Kingdom ah khuan zawhte dum hian duh lo khawp mai a, aw zawh USA ah zawk a ni. Zawhte dum hi mal malsawm lo a an ngai em em mai a ni. An an duh lo em em a. Chutih laiin UK ah ve thung erawh chuanin ran malsawm tak a ni a. An kawng an kal lai taka zawhte in zawhte dum in a kawng a lo kan phei chuan an lawm em em thin a ni. Tin, Magpie sava hi European countries tam takah khuanin sava malsawm lo deuh niin an hre thin a. China erawh chuanin sava malsawm tak An ni a ni, an ni ve leh thung a. Tin, lar em em mai tun Mizo zingah pawh la lar em em mai pakhat chu darthlalang, looking mirror an tih in enna na ang chi. Hetiang keh hi an duh lo em em a, kum sarih chhiatna thlen thei a an ngai hial a ni, vanduaina. Heng te hi tun thleng hian a la relevant em em mai a ni. Tin, Rom ho huan number 13 hi an duh lo a, tuna tlangval chhing a rawn zualana a rawn sawi ang khan a rawn chhuahna tan tak phei chu Rom ho an ni daih a, an rinna eng emaw an puithuna atang tho a rawn chhuak a ni. Number 13 an han duh lo dan chu US ah te khuan an nasa zual a. Thla tin hian a ni 13 ah hianin rel rel a zin te, thlawhna a zin te hian duh lo em em a. Chuvangin kha mi ni tak khanin ticket pawh lo lo la tawh mahse an cancel leh thin a. Tin, dawr an dawr hawn te pawh kha an duh lo fo a, office kal te an thul fo a ni. Khatianga an thul fo avang khanin number 13 avang ringawt hian kum tin dollar tluk leh ding awn khat vel US huan a tun thleng huan a la hlawk zia a ni. Khang ho kha a khami bik ah khan kha chuan tawk ta mai se a tha awm e. Tunah chuan kan han sawi khawm leh tur chu puithuna te hian Tun thleng hian enge kan nunah hmawng ala ni? Thangthar 21st century a awm tawh kan ni a, kan nunah hian enge hmawng ala ni em tih kha an sawi khawm leh dawn ila a tha awm e. Upa Saka deuhah Pu Kerel Buliana kha kan sawm leh teh ang a hmasa ber atan. Kan nunah nghawng a neih chi hrang tam tak a awm thei ang a, kum tam a la kal lo a, kan puithu na inah hei samhram pu kan han ti ang tui. Kan nunah hian nghawng chiah lo mahsela kan thinlunga la cham bang a la awm a, ni tur a nia. Vawikhat chu kan thianpa keini ai u hian sangha fuan venna hianin a nupui a boral a, lung a lap phun a la inthen hma si khan sangha khan lo fuan dawn tuam tuam mah. Khatah khan an in a lo zu en a, chumi ni avang chuan eng emaw deuh kha ngaihdan atang khan thil piang a awm a, aah dik lo deuh hriatna an buai deuh ngat nge nge ngah ngei lo zu kal chutiang khatiang hei puithuna hnam ina nei hi tiang lam te pawh hian result a nei thei ni an ti a. Khatiang deuh khan kan nun chhungril ah hian Ni chiah si lo ah hian nakinah kan la sawi chho ang a, zu eh hriat chian si lo mahse keimahnia bet la awm hi chutiang te pawh chu kan sawi lang a ni. Umm tha e, midang tu nge ni sawi dawn? Kan sawi ngan e, tam tak a awm a, hei ni chinah enge tlangval Maren te pawh khan a lo sawi tawh a, chu bakah chuan Tam tak tun thlenga kan la tih a awm a ni. Entir nan mai mai thli lo thaw vuk vuk a, thawna deuh a kan hriat chuan he sar thli nih hi kan tia kan ngaih a tha lo nghal ringawt mai a ni. Kha ang chi te amaherawh chu tuna kan sawi duh bik ei chu mumang chungchangah hian a nia. Hei kan pipute hun lai atanga tun thleng mai pawh hian Mumanga thil tha lo deuh eng emaw kan hmu a, thiang lo nia kan sawi thin kan hmuh hian nileng ten kan awm a nuam lo mai thin a ni. Khang ang khan kan pipu te hian a chhe lam zawng mah hian mumangah khan hrilhfiah nan lo ngah em em a, chung chu han sawi tai la a indawtin a tlangpui. Mumanga thisen an hmuh chuan vanduaina an ti a, tin, an mumanga an ha ui ngho kha lo bal ta se chhungte thihna an ti a. Tin, meikang an han hmuh lah khan thubuai neihna an ti a, nitla an hmuhin van duaina an ti bawk a, tuinu an hmuh leh buaina mang anna lam a ni e an ti a, salu ro an hmuh pawn thihna entir an ti a, tin, puan sen sin an lo awm emaw midangin an lo sin pawn sakeiin a seh duh hliampui tuar entir hliampui tuar entirna a ni e an ti a. Tin, sahriak thih te pawh lungngaihna vanduaina lam a kawk a, tin, chak ai hmuh pawh mangchhia hritlang mang tho a ni. Tin, vawksa ei pawh hritlang mang a ni a, tin, tuifim hmuh hi chu mangtha hrisel leh damna lam a kawk ve a, tin, ni chhuak an han hmuh pawn mangtha vanneihna lam a ni a, rul an han hmuh te hian Hmelma neihna niin an ngai a, kha kha tunah pawh hian mi tam tak chuan entir nan mumanga rul kan han hmuh pawn nileng ten awm nuam loin a hmelma neihna a nia chutiang khatiang chuan pawi a thleng duh mahni ah tih ang chi te kan hapui a mumanga an lo bal pawn nileng mai a awm nuam lo tawk hi kan la tam em em mai a ni kha kan thawh lawk duh a ni. Kan sawi chhunzawm ve nga ni e. Thangthar zingah pawh hian heng Mizo pi pu tena puithuna kan tih hian nghawng thui tak mai a la nei a. Entir nana thing zum kai han tih te, lei kat tih te leh thing saihrua tih te hi heng thing saihrua phei hi chu tunlai thleng hian kit nih kha an la hlau a ni. A chhan chu thihna an ti avangin hei hi a dik mai awm mang e tih ngaihdan pawh hi tun thleng pawh hian a la awm a, chu mai ni lovin hei thing lu bul tih te pawh hi an duh lo va, a chhan ni awm tak pawh thing lu bulah khan nge ni boruak tha lo a awm thin avang te tui Thianghlim lo awm thin avang tein natna thlen thei thil a awm a ni an ti a, chu chu an hlau a ni. Chung ang chi pawh chu hmu hi tun thleng pawh hian heng eh Mizo pi pu tena puithuna a thlak kan tih tam tak eh tunlai thangthar pawina kan la hlau hi a la awm a ni ang ang. Aw, kan sawi duh ve zawk a chu. Khami a hlui tak lam ai pawh khan englo lam zawk hi hemi sakhuana lam thil a min tihbuai dan lai te pawh kha puithuna chu a ni tel thei tho ang a, puithuna tha awm lai khan at thlak kha tuna kan sawi lai chu a ni ta a. Thenkhatah chuan a thenkhat han ti ta ila tun kum hlui thlah zan ti mai ang kum thar dawn zan khan Kristian thalai pawl te kan zai khawm a. Chu kan zaikhawmna chuan kan fatute kha an thu an rawn than a, an thu rawn sawiah chuan naupang kum ruk chin hnuai lam in la sen an ke ah dah vek tur a nia, an dah loh chuan an thi ang, hri a leng dawn avangin dar 12 hnuah hian ti a ni a, chu chu khami KTP zaikhawm te pawh khan min rawn tibuai ve deuh hlek a, awi tawk te pawh khan lo awm a, tin awi lampang ai mah pawh kan lo nih tak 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 a. Kan fate Khatianga kan lo an lo boral tak hlauhin la sen dah te chu a hlauhawm hleinem an ti a, amaherawh chu zaikhawm boruak pawh khan ti buai pang mai a, tah chuan kan ngaihtuah vang vang pawh khan thil ni thei lo kha a ni a, engvang maiin la sen khan hri kha a dang dawn lo, thil awm ang lo lutuk mai a ni a, khang laiah te khan sakhuana thilah pawhin kan la â hle mai tih te pawh a hriat thei a, tin tawngtai dam thei kan ngaihdan te pawh hi Pathian atanga chhuak damna lai leh Pathian hnathawh lai zir peih mang si lo a, khalaia a puithu na zawnga dam tawp ang chi lampang kan ngaihtuah lutuk kha chuan art thlak lamah khan keimahni kha min hruai thei a ni a, engkim ti thei chu a awm, amaherawh chu khami hmasa si lo a, a puithu na lam ringawt a kan tel lutuk kha chuan kan tana hlauhawm thei anga tih te kan sawi tel bawk a ni e. Kan sawi tha liam liam khawp mai a. A tha khawp mai kha, Puithuna hian min lo la nghawng nasa hle mai a, nichin an han sawi tak, chhung khata cheng tlang si, tuk khata chhim leh hmar zawnga zin teng te phei kha chu Aizawla chhungkaw aw umm chak leh thlang pawh a ni thei tho ang chu. Aizawla chhungkaw changkang tak tak, lehkha thiam tak tak si kan tih ho te pawh khu Khuan hei hi an la hlau tlat mai ni, a mak khawp mai. Tin thingtlang lo nei mite hi zingah hlauh deuh mai pakhat an la nei chu thil dang thil dang dang tak chu hlau tawh lo mahse an la an la hlauh awm chhun pakhat chu entirnan mi pakhat khan a lo kha a duh aiin te te ta se tikhan eh a ri pa hriat lovin lo kham sawn ta se lo zauh ta se chuan chu mi a ri pa chuan a hriat loh vekin Chu a ri khama chu mi ruang chen velin kham zau belh sak leh chhawng ta se. Tichuanin a a kham sawn hmasatu kha thi ngei ngei tur an ngai ni. Khatiang kha tun thleng hian an la duh lo va, tin August thla innei te pawh hi min la hmawng khawp in a hriat a, a mak khawp mai. Tin sana te hi a second kawktu leh darkar leh a minute kawktu a inbuk thuah chiah chiah a, lai taka en te hi tunlai hian lehkha thiam tak tak thleng pawh hianin la hlau zuk awm a, a mak khawp mai. Si te pawh hian huai nei ngen la ring tlat a ni. Si te pawh huai nei ngen la ring a ni. Min la hmung khawp mai chuvangin kan subject hi a pawimawh tawp khawk a ni, a la relevant em em a ni. Puithuna a thlak kan han ti tak na, kan pi pu te mai kha an lo a lo, keini thangthar te pawh hi nasa takin ti at in kan la kan la awm a ni. Hemi literature leh education hrim hrim hianin khami atna kha sala atanga min kha khami na min sal behna atang khanin duhthusamin kan la chhuak lo a, kan la chhuak lo nasa em em a ni. Hmun Khaw thenkhat phei chu an la chhuak lo nasa deuh zawk, deuh bik hial mahna te pawh tih theih hial awm e. Umm, kha kha khalai pawhin ah kha chuan ni ta se, tunah chuanin a khang ho chi hrang hrang kha eng angin nge kan hmuh tih kha han sawi ta ila. A hmasa chuanin puithuna hi a dik reng em tih zawng khan kan sawi ve tawh thung dawn a ni. Tuna mi kha chu analysis pakhat mah la awm lova kan sawi ringawt a ni, a nihna ang khawr khawrin. Chuan Bible-in engtin nge puithuna hi min hrilh? Eng anga en tur nge, eng anga thlir tur nge tih kha Bible in a min zirtir dan khami kha sawi ta ila. A hmasain hei kan theologian tlangval Cyril Remzuala a ni hi BD a nia, a ni hnen atang hian lo ngaithla ta ila tha awm e chuan midangin nakinah kan sawi chhunzawm leh dawn nia. Tihzia khawp mai hei Bible-in a thlir dan han tih leh Kristian thlir dan te pawh a ni tel thei ang a, khalai khan a Bible rawn refer chiah chiah kha chuan hun te pawh a duh rei thei awm e. Helaia kan hriat hmasak ber tur chu kan pi leh pu te Kristianna ina a luh hma kha Kristianna he a Mizorama luh hma khan puithuna thil khan a ti buai hle mai tih chu kan hria a, a ti mang ang a, a ti hrehawm a ni. Chu chu a hetiang zawng te pawh hian han sawi ta ila, ramhuai hnathawh a ni tih zawng te pawhin han sawi ta ila a dikin a rinawm a. Amaherawh chu ramhuai tak tak khan an hlauh tam tak kha chu a rawn ti tak tak lam a ni lova. Amaherawh chu anmahni thinlunga hlauh duhna thinlunga pek zawk, a lo tih thlabarna zawka kha a ramhuai hnathawh lian tam tak chu a ni a. Ramhuai hnathawh tak tak a awm lo e kan tihna lam phei zawng a ni hauh lova. Chutiang chuan kan pi leh pu te kha a lo ti hlau hle mai a, khang an hlauhna te kha fiah enah an en lo va, Engkim mai kha huai leh anmahni aia chungnung thlarau sual awm si, ram huai han tih ringawt pawh hi helaia huai laia hian ngaihtuah ila mi huai bak, mi awm tha duh lo, rama mi sual tihna ang deuh ang deuh te pawh khan han sawi chhuak ta ila. Chutiang chuan kan pi leh pute nun kha a lo nek chepin lo ti hrehawm hle mai a, anni khan chanchin tha eng an la neih lo avang khan han chhui chianna leh ramhuai han cho en ah khan an en lo hrim hrim a, chuti rual erawh chuan kan sawi duh chu kan pi leh pu te khan ramhuai an biak dan hi Pathian biakin an be lo a ni tih erawh hi chu kan hriat a pawimawh a, an inthawina thu han en vang vang pawh hian puithiam te khan khatih laia ramhuai an biak nan hman te pawh khan ramhuai kha an va hneh thu leh hneh a nih thu leh an va tihtlawm thu hi an chham chhuak thin a ni. Dilna lam hi an chham chhuak ngai reng reng lo va, dilna an thlenna chi zawka kha chu Pathian, U Vana, Khuanu kan tih te khang ho zingah khan dilna an thlen thin a ni a. Tichuan kan pi leh pu te ah pawh khan Pathian hriatna chi khat chu a lo awm ve reng tawh a, amaherawh chu Khrih chanchin tha eng a nih loh vangin ramhuai ngamna thinlung kha an la nei lo va. Tichuan Mizoramah Kristianna rawn lut chho va, Khata an thuhril hmasak ber chu leh mipui zawhna hmasa ber chu Isua hian ramhuai a ngam angem tih kha a ni ta a ni. Chu laiah chuan an chhanna, missionary ten an chhanna chu Isua'n ramhuai a ngam a ni tih kha a ni a. Tichuan, khami ramhuai ngamtu a nih avang khan mi tam tak chuan an inlet phah nghe nghe niin a hriat a. Tin, zirtirhbu siamtu Pu Chaw Pasena te leh kan Zosap te pawh khan an lo sawi nasa khawp mai a, he laiah kep tuam te leh rul ke nei te pawh hmu mah ila ka thi bik hlei lawng e an ti a, khatiang khan an lo hlau lo khawp mai a, lehkhabu ah te hial an lo tel a, tin chu mai ni lovin Sangkha Zukua sawmah khan Assembly tuna Synod kan tih te pawh a ni tawng chu neiah khan Presbytery zawk a ni ang. Presbytery a la ni a, Aizawl hmuna an neihah khan thu pakhat an ngaihtuah a, tah chuan ramhuai hian mi a tina thei angem tih kha an ngaihtuah a ni. Chu an thu ngaihtuah chuan Doctor Fraser-a khatih hun laia doctor, missionary doctor thiam tak mai kha a rawn ding chhuak a, damlo a tih dam zat te a rawn sawi chhuak a, khang zawng heng zawng zawng hi ka enkawl a, ka lo ti dam tawh a, an natna te ka hre vek a, mahse ramhuai sul hnu pakhat mah ka hmu lo a ni, an rawn ti a ni. Tichuan, Kristianna an rawn luh tir aṭang reng khan ramhuai leh khami puithuna a thlak kha an rawn do ta char char mai a ni. Chumi awmzia chu puithuna keimahni a lo bet ve tlat a kha. Setana'n hmanrua keimahni mihringte min ti chep tur atana a rawn dah a ni. Chu chu Bible pawh hian a hre chiang em em a, Isua Krista rawngbawlna a rawn ṭan dawn a. Tah chuan Marka ziaka kan hmuh angin a thusawi hmasak ber chu, Pathian ram chu a hnai ta, sim rawh u, a rawn ti a. Chumi awmzia tak chu Pathian ram a rawn thleng ta tihna angin a leh thei a ni an ti a. Chutah chuan a thil tih leh hmasak ber chu ram huai hnawh chhuah a ni. Pathian ram thlennaah chuan ram huaina leh puithuna hi a lo kiam thin a ni. Mi puithuna kan la tuichilh viau a nih chuan Keimahniah hian Pathian ram hi a nih tur angin a la thleng lo tihna a ni. Kristiante thlir danah chuan Kristiante thlir danah chuan vanah mi a thih reng rengin vanah maw meidil maw Kristiante thu inchhang Mizo Sunday School Union in an rawn tih chhuah khan mi a thih inkhawm a thlarau khawiah nge kal ang an ti a, thlarau kalna pahnih a awm, pakhat chu vanram ah a ni a, pakhat chu meidil ah a ni. Aw pakhat chu hrem hmun a ni, a ti a. Chutiang chuan mihring thlarau reng reng hi an that chuan vanram a kal a, an that loh chuan hrem hmun a kal tur angin naupang thu inchang Presbyterian Sunday School Union in a rawn chhuah ang chuan a ni a. Chutiang chuan mihring thlarau hi khatah khan a kal tur a nih lai khan mi tam tak chuan thlarau sual emaw thlahrang te hi kan la hlau a ni. Kan hlauh em avangin hmu ang te pawn ka inhria, thawm nei ang deuh te pawn ka inhria a. Mahse kha kha a ni lo va, i chu chu Kristian te zirtir da dan pawh a ni lo va, tin thlara thlahrang hmu a insawi te pawh hian an lo hmu lo chawk thin a, han fiah tak tak chuan. Tin ramhuai te pawh hi kan ti a, ramhuai hi hneihin a awm tawh a, he laiah Marka ziakah leh Mathaia ziakah te pawh a ni tho va, in pakhatah i mi a luh dawn chuan. Invengtu a lo awm ta a, invengtu chu a phuar beh hmasak phawt loh chuan inah a lut thei lo a ni tih kha a sawi a ni. Chumi awmzia taka chu Pathian ram a rawn thlen dawn, he leiah hian Pathian ram a rawn thlen dawn a ni vang khan Isua khan he lei lo veng tlattu ramhuai thil tih theihna kha a phuar a ni tih hi kan hre tawk lo thin niin ka hria a. Tin, Pathianin mihring a siamna hrim hrimah hian mihring hi ama anpui a siam a ni a. Chuvangin, chuti taka ramhuaiin a a control leh a tih a tih tur pawh a ni lo va, chu chu Pathian ina a phal lo a ni. Amaherawh chu Bible vekin Rom ziakah min hmu a, Diabola bum hmang a ni a ti a, bum hmang pa a ni tih hial khawpin a rawn sawi a, a bum hmang a nih zia kha chiang takin a rawn sawi lang a. Chu chu tunah hian Setana hian ringtute leh ringlotute pawh a tam zawk hi a bum a ni. Ramhuai tih an ngaih tam tak hi tih a nih loh zia chu a fiahna tam tak pawh a awm. Sihhuaite pawh Pu Chawngkhupa chuan a ning ta deuh va, an an vau a Sihhuai chu zanah va samfai a, rul pahnih vel a va that a, tichuan dumte ho kha a ti nge ni, a samfaiah kha chuan an lo awm thei tawh lo va, thosi te pawh kha in Sihhuai chu Nge ka va that ta e a ti a, tichuan si vel kha a va sang fai a, si huai zawng zawng kha a va that ta a. Chutiang chuan kan ngaihdanah pawh hian ramhuai te leh hetiang thil hrang hrang hi Setana bumna a ni ti zawngin i ngai ila. Amaherawh chu chutih lai erawh chuan helaiah tlema duh firin ramhuai a awm lo a ti e min tih kha chuan kha kha chu ka sawi tum a ni lo va, ramhuai hian mihringah hian chuti Ngawtin hna a rawn thawk lo. Amaherawh chu a hnathawhna ber, a hnathawh nasat ber erawh hi chu mihring a rawn bum a ni. Hlau turin min rawn ti a ni. Thlanmual hlau tlat tur te, thim hlau tlat tur te min titu kha ramhuai a ni. A thimah khan va kal mai la engmah tak tak kan hmu lo kha zawk kha. Chu chu min phuartu chu puithuna hmanga Setana min beihna, min tihhrehawmna pakhat chu niin kan thlir ve a. Chu chu kan thlir thiam dan chu. a ni phawt mai a. A tha e kha Biblical approach ang zawng khan kan han sawi a nia. Bible ah hianin vawi 366 hi hlau suh tih hi a awm a ni. Chuvangin Kristian te hi huai ber tur kan ni. Tin, taksa tihlum thei a, thlarau tihlum thei lo chu hlau suh te ti a ni. Bible zirtirna ang kan pawm chuanin Kristian te aia huaisen tur hi khawvelah hian tumah an awm lo a ni. Bible hian Tunlai tawng takin min zirtir dan hi a pa hle a ni. Hlau nei lo tur tak tak kan ni. Pathian amah Pathian ve ka chauh lo chu hlau lo turin min lo zirtir a ni. Tin, chhandamna hianin chhandamna hi a famkim em em a, chhandamna hi sual laka chhandamna mai a ni lova, hlauhna laka chhandamna pawh a ni. Chulai chu chiang ila a tha awm e. Chuan khalai point ah khan sawi duh kan la nei in a rinawm a han hawng leh teh ang. Pakhat kan bel dawn. Tlem in ri tlem a ring deuh khan han tawng thei ila. Tuna kan thu hi puithuna kan han tih khan hei superstitious belief ti zawng kha ka thlir duh dan a nia. Puithuna a thlak puithuna hrim hrim hi chu mihringah khan a awm ve a kan ti a bet a. Mahse tuna kan tih superstition kan han tih kan khel tak hi chu puithuna a thlak a lo nih chuan Biblical Biblical approach ah chuan puithuna a thlak hian ka thlir ve dan chuan hmun a nei lo a. Tuna ka thiante sawi ang khan Bible kan thlir khanin hlauhna thlarau min pe lo va a ti a. Chutaka chu tuna puithuna a thlak hi chuan Ramhuai thil tih theihna lak atanga kha rinna atanga hlauhna avanga inthawina te, ramhuaina eng emaw thil a ti thei ve a mihring nunah hian nghawng a nei a, khatianga khami va tlawn nana an va inthawina kha puithuna kha Bible-ah chuan Lal Isua zirtirna phei chuan hmun kha a nei lo hrim hrim tur a ni a, chu chu. Nichina kan han hria khan Kristianna lo luh hma khan chu puithuna a thlak enslave sal behna chuan Mizo kha hnam kha a sal beh tlat a ni. Chuan chanchin tha lo lut ta a, chu puithuna a thlak leh chanchin tha chu a rawn inbuan chho thial thial a, a rawn inbuan chho zel a kha a rawn hneh tial tial a, mahse mi tam tak thinlungah chu Bible approach. Thuthlung hlui leh thuthlung thar thlirna tlangpui enah kan thianten an sawi ang khan hlauhna mihringa bet hlau suh, hlau suh, hlau suh tih vek mai kha nia kan Pathian chuan thlamuang tak awm a, lawm taka, hlim taka awm tur khan min ko reng a ni tin kha. Mahse mi tam tak chu chu hlauhna thlarau chuan min la sal beh a, heta tanga kan chhuah Lal Isua zirtirna hrim hrim leh thuthlung thar zirtirna hrim hrimah khan tuna puithuna at thlak hi chuan hmun a neihna lai awm. Amaherawh chu min a hmeh bel a tum chuan a thei ve tho vanga a laimu han en chuan kha hlauhna atanga zalena, hriatna dik atanga zalena chu chu pumpelh turin Lal Isua phei kha chuan engkim a hneh zawh tawh, hneh zawh vekah khan thlamuang taka kha sala awm tawh lo tur khan min duh a, chu chu kan belh ve a ni. Kan tlem kan belh ve leh anga hemi eng nge ni entirna kan sawi lawk anga nau piang lova raichea thi te an awm reng reng khan an thlanah balhla an phun thin a ni. Chu balhla a lo vui chuan mithi khuaah khan naute a piang ve e an ti a. Tin pakhat dang lehah chuan in ban an phunin hlim a awm reng reng chuan khami ah khan eng rau emaw awmin an ngai thin a, an phun duh ngai lo a ni. Chumi a lang chiang em em mai a chu kan Mizo sakhua kha a ni. Kan Mizo sakhua ah chuan nichina kan member pakhatin a sawi tawh in Kristian sakhua ah chuan mithi thlarau kalna tur pahnih a awm a, chu hremhmun leh vanram a ni. Amaherawh chu kan pi pute sakhua ah chuan i enge an thih hnuah pawh khan discrimination khan la awm nasa mai mai khawp a. Milian leh heti laia thei fate ram lama thangchhuah leh in lama thangchhuah te kha chu Eng a ni, pialral an kal ang a, a bak kha chu mithi khuaah kal turin an ngai a ni. Khang avang khan he eng nge ni, an puithuna tam taka pawh kha kha thil khan a hring chhuak tlat mai a ni. Amaherawh chu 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 Kristian kan ni tawh a, Mizoram te phei chu kan tawngka lamah pawh kan hmang Kristian za za intiram kan ni kan ti a. Chuvang chuan Kristian tan khan kha thil kha ngaihdana kha zu chhawm zui zel chi a ni angem tih kha kei ka ngaihdan deuh chu a ni. A lawmawm e, kha kan point ah kan chiang tlang a, tuna kan han sawi kha lai point kha kan khaikhawm chin anga Kristian tan chuan eng pawh ni se Pathian chauh hi hlau ang u, kan Pa Pathian hi ani chu thlar taksa leh thlarau tihlum thei chatuana meipuia min paih thei a ni. Midang zawng chuan min paih thei lo a ni. Khang puithuna a thlak ang chi ho zawng zawng pawh kha Isuan a hneh vek tawh. Chhandamna khanin hlauhna laka atangin chhandam kan ni tawh a, chuvang kan zalen ta a ni. Kristian tak tak keimahnia Pathian ram a lo thlen tawh tak tak chuanin khatiang mai mai a buai tawh tur kan ni lo tih kha a khaikhawmna ni ta se va tha awm ve. Tunah chuan a point pahnihna leh lena atan sawi leh ta ila tha awm e, a ngaihnawm dawn khawp mai. Tunah chuan scientific approach an tia, scientist tumah kan awm lem lo va, amaherawh chu reason kan ngaihtuahna chhia leh tha hriat, chhia leh tha kan hriatna ang chi entir a ti awm leh awm lo khatiang ngaihtuahna thil te kha kan nei thei a ni. Tin a scientific approach kan han tia scientist kan ni lo kan han ti rual rualin scientist lehkhabu ziah pawh tam tak kan chhiar thei a, khang ho thlir dan hmang khan he puithuna a thlak ho hi a dik lem lo a ni tih kha han sawi leh dawn ila a tha awm e kan point ah khan han chiang tlang leh ta ila kha enge khatah kha Khang ho thlir dan kan ngaihdan he ngaihtuahna fim tak atanga thlir a, a dik lo thei dan chutiang zawk chuan han sawi ta ila a tha awm e. A sawi hmasa tur atan aw ka ka bula thu ri bawk a, tlangval silo rem zual kan sawm leh teh ang. Awle, scientific approach, reasonable, reason hmanga han ngaihtuahna, ngaihtuahna fim hmanga thlirna te pawh ti ve ta ila a tha awm e. Chu chu pakhatah chuan hei kan nun kha kan sawi tawh angin min ti buai hle mai a, puithuna khan chu chuan min ti hrehawm a, min ti khawngaihthlak hle a ni. Min sal bet kan ti te pawh ti ta ila a dikin ka hria a. Amaherawh chu chu laiah chuan thil tam tak hi chu kan puithuna kha a lo tha ve tho mai a tih han tan daih kan duh a. Entir nan uire sakeiin a seh duh han tih ang chi te pawh kha ui re lo inzirtirna tha tak mai kha lo ni ve tho mai a. Uire hi chu an inpuan loh chuan sakein a seh ngei ngei thin an ti a, chuvangin mihring laka a inpuan ngam loh pawn uipui tal ah hmaah tal hian a inpuang thin a ni te pawn tia a lo tha ve hle mai a tih lai zawng khan kan sawi lawk ang a, tin chhim leh hmarin lama chhungkhat in khat atangin ni khat a chhuah tha lo han tih lai te pawh kha khatih hun laia ral titna lai tak mai zin him lo lai tak mai kha lo ni a, khati hun lai chuan thil tha tak chu a lo ni e. Amah erawh chu tuna erawh hi chuan a tangkai tawh lo a ni. Khatiang khan awmzia pakhat mah a nei lo va, motor in kan kal a, chhim leh hmar khawiah pawh chhuak ila zin hi a him tawh em em a, chuvangin a hlauhawm lo a, kha khan chhiatna a thlen lo va, tin sih chungchang te pawh hi tunah chuan a hlauhawm tawh lo a, a hlauhawm ber thosi kha Thosi len te kan nei tha a, hlo te kan nei tawh a, chuvangin sih huai te hi chu a awm lem lo a ni. Kha kha chu tih mai mai nia Pu Chawngkhupan a ngam a ni. Chuvangin sih huai te kha a awm tawh lo va. Tin, Pu Zairema hian, Rev. Doctor Zairema hi a thesis ah te pawh hian Mizo sakhaw chungchang leh puithuna te pawh lo hrut hrep tawh a ni a. He pa hian a sawi thin a, heng puithuna at thlak tam tak te hi chu kan nun min ti hah mai mai tu a ni a, chuvangin hetiangah hian engmah lo tur a awm lo a ti a, chu chu han ngaihtuah vang vang pawh khan tuna kan puithuna tam tak hi chuan awmzia nei lo a, thlahrang kan tih te tam tak pawh hi mi thla te a lo ni a, tin han sawi dawn chuan sawi tur a tam hle ang a, dai vela thla ai kan tih te pawh kha mu a lo nih thin dan te pawh finfiah a ni tawh a, tin Chingpirinu chungchanga lo kui zanah te pawh khatiang khan eng emaw thleng tura ngaihna te pawh kha a thleng lo a ni tih proof a ni tawh a. Tual sumsu kan tih te pawh thaw atna chi khat nightmare kan ni kan tih hi a lo ni reng a ni tih te finfiah a ni a. Khang kha finfiahna ka sawi zel chuan a sei lutuk dawnin ka hria a. Tin, hemi zun hin dawt kan tih Hmanlaiin lo hlauh em em te pawh kha nightmare chi khat, thawhatna chi khat a lo ni reng mai a. Thawhatna hi miin a lo thawh at chuan ama mit ni lovin ama a rilru mit zawk khan a kaihruai avangin kham kaw ah te pawh tlak awhna awm tak tak ah pawh khan a tla der lo mai a, kal zawt zawt thei mai an ti a. Chutiang chuan thawhatna hian thil tam tak a thlen thei a, puithuna at thlak an tih tam tak kha tunah chuan fiahin a awm tawh a. Kha kha hlauh tur a awm tawh lo a ni tih tunah hian kan sawi ve duh a ni. Aw ngarawh kha lai te khan e a tha khawp mai kan sawi lawng a thaw at chungchang khan Sai doctor ho hian an tia kha lai thaw at chungchang khan mu muhil chunga kal tih uat hi a awm a chu chu somnambulism a nia chu mi somnambulist ho chuanin an muhil chung hian thui tak tak an kal a ni tuna sawi ang chiah khan an mit he an naked eye ni loin an thlarau mit An hmaa chhun lama an enge an thil an race pangngai khami hmang khan zanah kha kha a tho ta tikhan an kal ta thin a ni. Thui tak tak an kal ve thin a ni an ti a ni. Kha kha nia sai a rawn sawi tha khawp mai scientific approach ah chuan sai scientist ho in chiang takin an han chhui a han chhui a han zir a han zir a khatiang Mizo ina Mizo leh aw hnam dang hrim hrim pawn kan hrilhfiah hlei thei lo kha a nihna tak kha an rawn chhui chiang chat chat zel a, hlauh chi lam a lo ni lem lo a ni tih kha chiang takin an rawn chhui vek tawh a ni. Umm sawi zel ang. Kan sawi ve leh lawk ang a nia. Hemi mihring nun hrim hrimah hian hriat lohna hian mawlna a thlen a, mawlna hian tuna kan sawi lai puithuna hi a thlen tlangpui thin tlat mai a ni. Chumi chianna em em pakhata ka hriat chu India ramah kha Revolt of 1857 kan tih thin a kha a lo chhuah chhan zinga langsar tak pakhata chu Sap ho khan India ramah khan khami telegraph system kan tih te tin rail railway maw khang te khan han introduce a ni. Chu chu India vai ho khan an hrethiam lo em em mai khatianga khawl hmanga eng eng emaw an han inthawn te Tin, rel an tlan vuah vuah mai a te kha, anni chuan work of evils an tia, ramhuai hnathawh an ti a ni. Amaherawh chu, tun huna chhang tur ni ta se, khang vai ho khan a nih loh zia chu eng nge a ni, an chhang thiam khawpin ka ring tawh a. Khati ang chi neuh neuh ah kha thil awm a awm a, tin, hei Mizo te chu thil ni vak lo ni awm a sawi ching te kan awm a, hei utrawk pharna han tih mai mai ang chi te. Hemi utrawk pharna kan han tiang te pawh hi utrawk hi a in hrosak reng reng hian a beng bulah hian a beng bula mi Paratoid an tih atang khan thil hnai hi tikhan a ti chhuak berh berh thin a ni. Hei hi paratoid gland an tia kha mi hnai chhuak a kha. Chu chu enge a nih hmelma laka a inven ve na a ni. A rim kha chhe em em a kha, rim chhe em em hmang khan hmelma amah beih tumtute kha hnawt sawn ve thin a. Amaherawh chu pharna kha ni reng reng lo a ni. Chung ang chu enge a nih Mizote kha chuan Hrechiang mang hlei lo khan a hmel en a khatiang a lo nih tak hrip hrep avang khan pharna te kan han ti ringawt ta a. Tin hei enge a nih Sarzam kan han tih ang chi te pawh enge a chhimbal rawng ang deuh a ni bula awm kha a ni ta mai a. Kha ang chi te kha nihna takah chuan a lo awm chhan a chu heti lai a ni eng rei lo kal leh a ruah a bul vel a lo sur si a intawk sir takah khan a in reflect ta a kha ni rawng chi sarih kan tih kha a lo lang chhuak ta mai a ni. Chu Sarzam kan tih kha a ni. Sarzam vanga thihna tur ni ta se, Hiroshima leh Nagasaki a atom bomb thlak ni te khan khawvel hliah khawp hian a zar a zam vek ang chu. Kha ang chi a kha kan phak tawk a tlem em em a, kan pi pu te angah phei kha chuan kha Indopui pahnihna lai vel bawra Mizoram a Japan thlawhna a lo thlawh ringawt pawhin mi tam tak chuan sakei lian chi rum an ngai mai a ni. Kha ang kha kan mawlna hian Enge nih kha rinna dik lo enge nih kan han tih ho ang chi puithuna mak tak tak a kha a lo hring chhuak nasa em em tih kha a chiang in ka hria. Lo kan sawi chhung zawng ve a, ne Mizo te zinga tun thleng thleng thar te zinga pawl a riak mahse scientific Point of view atanga thil ni thei ni si lo chu entirna kan peng a, in khat atanga tu khata chhim leh hmar emaw chhak leh thlang emaw chhuak tih te, mu van lai in then tih te, August thla in neih tih te hi han chhut chiang mai la, thil inzawm thei ni lo tak. Enge August thla atanga kha in neihna khan August thla khan engtinge Hmawng a neih thei ang, chhiatna a thlen thei ang. Pi leh pu in thi ṭin thla ni e tih an lo phu aṭanga tu pa in emaw a lak vawi aṭanga a thla duh lo thla a lia vanga a sawi mai mai ni thei mai awm a ni bawk a. Tin, pakhat leh ah chuan tu khat aṭanga tu khata in khat aṭanga chhuah tih hian Mihringah chhiatna a thlen thei lo hrim hrim bawk. Chu chu science atang pawhin chhut se engtin nge thlen? Kei ngei pawh hi kan nupain kan kan zin hrang tawh a, kei serchhip lamah ka kal a, kan nu chakphai lamah kal a. Chhiatna kan thlen lo ve ve, kan tum ram kan thlen ve ve in kan in phone a, dam tak leh tluang takin kan thleng. Chuvang chuan heng te hi Hlau kan la awm a nih pawhin a taka tawngtute khan kan hlau tlat lo a ni. Tin, pakhat lehah chuan thlan muala sakhi huk, hei hi ruanga chhuak duh an ti a, thil awm hmel tak a lang. Mahse, kha sakhi huk tum leh kha mithi kha a lo innan fuh vang a ni ang. Chumi innan fuh chu tu pa in emaw A rin thu a a rin thu sawi kha tun thleng hian kan la kalpui a ang. Chuvang chuan heng hi science atanga thlir chuan thil theih lo. Mahse Mizo nun a riak reng si hi a ni a, mahse thang thar leh hmasawnna atang chuan um bo a paih bo zel hi kan tih tur ni awm tak a ni. A sawi tur chu tam Hmanga mar chu tlem tlem ti ve tel. Science chu a ti a tih kan han ti a, ngaihtuahna hmang te. Puithuna at thlak chu finfiahna hmang chuan science hmang chuan hmun kha nei lo hrim hrim tur a nia. A chhan chu science hmanga approach hmanga kha puithuna at thlak kha hmun neia kan dah phei chuan Kan thu kha a invaw chhe vek zawk dawn a. Chuvangin ngaihtuahna thiang tak, true knowledge, ngaihtuahna tak tak chhia leh tha hriatna in a min hriatpui nun atanga science hmanga a tih a tih han ni tur phei kha chuan kan sawi duh chu tawi tein scientific approach ah chuan puithuna at thlak hian hmun a nei thei lo ang tih kha Engtin a sawi lem lo in kan ti duh mai ni. Aw, Local Sinal Remzawh hian sawi tur rual nei in ka hria ka lai khan sawi leh chin teh se. Vui, ah, ka pian hlim hian ti teh ang. Lai. Hemi Laihrui hian min vet a, chuan ka tap chhuak thei lo an ti nghe nghe a. Ka chhungte chuan pian hlima hetianga Laihruiin a veh chuan Lai tih hming i sa tel teh ang an ti a, amaherawh chu ka pa khan a lo rem ti lem lo va, Vanlal kan rem zualna laia kha a lo phuah chhan daih mai a, tun thleng chuan hei chhiatna lutuk chu ka la thleng lo niin kan hria a, heng te pawipui thuna a tak thil a ni a. Tin, August thla inneih chungchang lai hi helaia kan member pakhatin an sawi kha han sawi zau zawk ila, Rev. Zairema Hetiang lam lo chhui tawhtu ina a sawi mi sawi a lehkhabu ziak chiah chu ka hmu mai lo va, mi sawi atanga kan hriat ve tho chu a ni a. Hemi a lo zir chiannaah chuan August thla hi thla hrisel tak chu a ni lo ve hrim hrim a, tin kan Mizo pipute khan an hnathawh hah vanglai tak pawh kha a ni ve tho bawk a. Chulai karah mi an lo inneih chuan mi pat hmeichhiatna nupa nun te pawh khan lo hmang nasa hle mai a, thla hrisel a lo nih loh bakah anmahniah khan hnathawh a lo nasa si a, chu chuan an hriselna te pawh kha khawih pawi thei a, nupa thar hlimah khan thihna kha rawn thlen duh a ni a ti a, chuvang chuan mi an lo thih fo thin avang khan nupa thar te khatianga innei chu Thlasirah khan an lo nei ta mai niin a hriat a. Amaherawh chu tunlai atanga han chhui chhut chuan August thla maw a ni emaw a ni lo emaw hah taka hnathawk te pawh chutiang chuan kan awm ta lutuk lo tan a. Tin, kan hnathawh danah kha August thla hah bik te pawh kha kan lo ni ta chuang lo va. Chuvang chuan tunlai a han thlir hi chuan August thla inneihna hi inneih hi hlauhawmna pakhat mah a awm lo va. Tin, a tha phian tawh zawk mai lo mi tunlai te chuan kan ti a, thi ṭin thla te an lo ti a, khatiang khan Mizo pipu te chuan an lo siam deuh te pawh a ni thei e, amaherawh chu keini ah kha chuan lo awm tawh lo a ni, an ti a ni. Eng lo awm e kha kan sawi. Nei ngei pawh an awm a lo. Kan sawi tha khawp mai. Kha kha kan bel ve ngah sawi tur kha lai tak kha ka ngah ve khawp mai a, kan sawi ve duh a. Hei mihring hi khawvelah hian tunah hian tluk leh ding awn ruk kan chuang tawh a ni, kan tam em em mai a ni. Chuan kan hriat theuh Mi zawng zawng mi zawng zawngin a kan hriat chu mihring hi kan thi kan lo piang a, kan thi leh dawn tih hi a ni. Tin, kan dam chhung zawng hian chhiatna leh harsatna chi hrang hrangin min bual vel bawk a ni. Chu chu nichina kan sawi Bible Bible chang ka rawn sawi tak Jopa lehkhabuah khan mihring chu buai turin a lo piang a ni a tih kha a dik khawp mai. Buai turin kan lo piang a, Isua pawn he khawvelah hrehawmin in awm thin. A ti a ti reng a ni. Kan buai a hrehawm leh hrehawmna leh vanduaina kan tawk nasa em em a ni. Chuan khawvelah tluk leh ding awn ruk vel zet awm ta chu chhiatna leh vanduaina leh thihna a thlenna chan kha a sang em em mai a ni. Engtik lai pawn thleng thei a ni. A thlen hun tur erawh chu pa chauh lo chuan a hre lo. Chuan chhiatna leh harsatna khatin lo thleng kha A lo thlen hun kha, a lo thlen lai khan, kha a lo thlen hun lai taka thil kan tih kha a chhanah kan puh ta mai mai a ni. Tuna hetah Pu Chhuanan an sawi ang chiah khan kha kha a chhanah kan hmeh bel ta mai mai a, thil innang fuh palh mai mai a ni. A chhan, a chhan a ni lo. A chhan dik tak zawk chu harsa tur leh buai tur mang ang tura piang kan nih vehna hrim hrim hi a ni ta a. Tin, Mi tluk leh ding awn ruk chuang kan kan pian chuan tun atanga kum 120 ah chuan tluk leh ding awn ruk chuang he khawvelah hian an thi dawn hrim hrim a ni. Chu chu thil chiang sa a ni. Dam reng tur apiang kan ni lova. Kha kha hria ila, engtin a ni china kan sawi uire uire chu sakeiin a seh duh han tih te pawh kha khaw khawi khua emaw sakeiin uire kha uire kher kher kha a lo seh palh a ni maithei. Ui a zakei te chu chuan a rilṭam chuan eng sa sa pawh eng sa pawh a ei duh mai a, mihring pawh a hmuh hmuh a ei mai kha kha a lo ni ta. A sakeiin a seh ho zawng zawng zingah khan ui re chu tlem te zawk an ni, pasal ṭha an ni deuh ber zawng a ni. Kha khan a dik lo zia a ti chiang a, ui re lo seh palh avang khan Turah khan an han ngai deuh mai mai niin a lang a, tin thil dang dang pawh kha kha a ti chiang em em a ni. An lam awm sia. Ni e. Amaherawh chu sakei a tlem tawh awm sia. A dik lo zia kha a ti chiang em em a ni. Chuan pakhat. Point dang kan sawi kan sawi duh leh chu hnam hrang hrang ina kan pui thuna kha inang tlat lo a ni. Kha khan a dik lo zia puang chiang em em a ni. Mihring theuh theuh te chu ka tak tak ni ta se kan enge chhiatna min thlen thei tu kha in ang vek awm a nia. Nichina hnam dang pui thuna teng te kha han sawi leh ta kai leh ta ila. Ha zawh te dum kha UK ah chuan malsawmna an ngai a, US ah chuan malsawm lohna an ngai ve leh thung a. Khatiang chi te tin number 13 hi keini Mizo chuan engah mah kan ngai lo. Chutih rualin Rom ho leh hnam fing pui pui khanin number 13 kha an lo hlau em em ve leh lui a. Mayan te, Aztec of Central American tih te ang te leh China ho te leh Mizo thleng pawn ni ta lo huam tel tai la kan hlau miah lo a ni. Khang khan a dik lo zia kha chiang takin a lai lang a ni. Looking mirror an tih darthlalang in enna teng te pawh kha kei hi tuna kan darthlalang hman mek pawh khi tlem a a sir a kih a ni. Amaherawh chu eng chhiat namah kan la tawk lo, min min tihbuai lem lo vangin ka thlak duh lo va, tiang hianin kum kum thum chuang kan hmang ve tawh a ni. Kha kan sawi belh ve nak nia, looking glass kha chu keini pawh a sei chi hi Aizawl atangin kan phur haw a, a lai takah ngil em em mai hian a tliak phei a, mahse kan hmang thawp a, engmah chhiat dak an tawh erawh chu ka hre hran lo a ni. Chuvang chuan heng puithuna te hi ni e, mihring hrang hrangah ngaihdan hrang awm mahse a in ang vek lo va, chhiatna pawh thlen lem lo a ni. A rei tawh viau nang vawi khat kan belh ve leh lawk duh a chu. Enge ni khang puithuna an kalpui reng reng a kha a hun lai mite tana hlawkna awm ve chu ni thin a ni. Amaherawhchu chu chu tun hnuah hian a hlawk ber em tih kha kan thlir thiam a ngai ka ti a. Entir nan mai mai pem tura an chhuah dawnin vawk lek vawk ek leh ar ek a lan loh laiin thimah an chhuak thin a ni. Chu chu an chhia min lawh ang an ti thin a. Naupang tawngte nau tih tah ang reng reng khan phal ngai lo nia. Vawk ek leh ar ekin an chhia lawh an hlau an ti a. Amaherawhchu kha kha thil ni thei a lang a chu. Hman ang laiah chuan lal reng reng te khan khua an am em em thin a. An khua mi an pem chhuah dawn chuan intihchhiatna tawp loah lo hi chuan an pem mang lo a ni. Khanga anmahni duh loa lal dang va bel tur ang chiah kha an ngai thei lo a. In itsikna avang leh inthikna avang te pawn a khaw tual mi tute emaw te pawhin tikhan lal thinrim te pawhin eng nge ni kut a thlak mai ang tih khan hlau ve a tikhan thimah an chhuak ta. Chumi ah chuan naute naupang ho an lo ṭah loh nan te khan tikhan a sawi ṭhaih nan khan a rek leh vawk ekin tiang chi a khatia han tih te ṭawng loh te kha Anni tan kha chuan a hun lai chuan a hlu em em a ni. Marawh chu tunah chuan a ni lem lo tih kha chu chiang mai. Aw, nge kha. A hun lai zir a pawimawh. Umm, an tuna mi kha nge an khaikhawm tai la. Kan puithuna chi hrang hrang hi a nihna takah chuan chhui chhui chian leh bel chian dawl pakhat mah a awm lo. Reason behind an tia a a hnungah a chhan eng emaw tak a awm a, chu chuan sawi fiah thiam lo mai mai a ni. Chutiang zawk chuan sawi ta ila a tha awm e. Chuvangin nichinah kan sawi tawh a, Bible thlirna atangin engmah a hlauhawm lo kan tia, scientific point of view atang pawn a hlauhawm chuang lo a ni. Mi mawl tan chiah hlauh tur a lo nih chu. Aw ti kha a ni ta se, kan sawi kan hun kan lo ti tawp tawh dawn dawn tawh hnai mai ang a, a chhan chu kan hun a rei deuh hlek tawh a. Chuan tuna a tawpa kan han sawi tur chu. A khai khawmna ni ta mai se tha awm e. Puithu hnam fing apiang hian puithuna hi an paih thla tawh a, an nunah hian hnam changkang tehna chu puithuna an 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 nunin an an nunah khan puithuna a lal leh lal lo ah an teh tawh a ni. Chuvangin Mizo pawh hi kan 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 changkan poh leh changkang nia kan inhriat poh leh kan nunah hian puithuna hi a lal lo tur a ni tih kha Hre ta ila a tha a tha awm e. Chuan a conclusion ah chuanin puithuna hian kan nun hi min phuar tawh suh se tih hi ni ta se. Chulai chuanin khang kan han sawi chi hrang hrangah khanin han bel duh leh han sawi duh nge kan kan point ti chiang tura han sawi bel hlek duh kan la awm chuan han sawi leh ta ila a tha awm e. Chu kan bel ang che. Kan sawi duh chu puithuna a thlak kan ti hian hriat lohna hian Puithuna a thlakah min hruai lut a ni tih hi kei ka conclusion a ni ve a. Tin, puithuna at thlak hi chu hnam mawl zia ni, mawl lai zia tiin ka rilruah chuan. Tin, puithuna at thlakin hetah hmun a neih lai chuan hmasawnna a kal thei lo a ni. Hmasawnna a kal tak tak hmunna hmun leh ramah chuan puithuna at thlak hian hmun a nei lo a ni. Chuvangin puithuna at thlak hian hlauh loh tur min hlauh tir a, hlauh tur min hlauh tir si lo hi. Chu chu mahnia pawh hriat a, kha kei ka zir tam lohna a nia. Mihring ina puithuna at thlak eh mihring nunah a practice a a cham chuan amah ah khan khatiang ah khan ngaihtuah tul lo, thlir dan tul lo, hriat tul lo, kaihhruaina dik lo ah khan mihring nun leh hnam kha he puithuna at thlak hian a hruai nasa em em a. Chuvangin Kristian te thlirna atang te, tin science thlirna atang te han tih han tih te, Khatiang zawng zawng development ah pawh khan puithuna hrim hrim hian hmun nei lo se kan rilru ah kan nitin nun leh kan kalkawng ah hian chu puithuna thlauh thla zawng chuan paih zawng chuan kan nun kan hman hi mihring tinreng te ka duhsak na a ni. Kan belh ve leh lawk ang a, hemi a tawp a ka sawi duh. Mizo tena kan chin than em em hemi puithu a piah lam thil ah thil ni tak tak vak lo a enge ni thil a nihna tak tak a fact ang chi zu zawn chhuah si lo a an ti a chuti khati han tih duh ang chi a hi kan ching em em a ni. Entirna pakhat ah chuan hei tun thleng pawhin kei pawh ka ni deuh ro a ka lian tulh tulh a ka ṭi tulh tulh mai a. A an sawi nasa lutuk a, daidep in mi sehhlum thei tih hei enge bang hrik an ti ami? In hrik aw aw bang veng te khati ang chi a tep kha. A nihna takah chuan hei ka lehkha bu chhiar pakhat ami ka lo la chhuak a, chumi a sawiah chuan hetiang lam zir mi herpetologist an tih te chuan Mizoram chu sawi loh Asia ah pawh khan khati ang chi kha awm lo an ti a ni. Tin, khawvela hemi Laiking lam lizard family ang chi reng reng chi hrang zahnih sawmnga vel an hriat tawh ah hian poisonous lizard an tih te chu chi hnih chiah a awm a. Chu chu North America thla leh rami Gila monster an tih leh Mexico rama awm bearded lizard an tih te chauh a awm a ni a ti a. Chuvang chuan heng lai awm khan mi sehhlum thei miah lo a ni. Tin, chu mai chu ni loin hei thil ni awm lo tak tak thu dik sawi a sawi hmiah hmiah te hi kan ching lutuk a, hei hi ka lo la chhuak bawk a, chu chu hei han la ula a lang tham lo deuh mai thei a. Close up sin thei. Chu chu tun ang laia hetiang han chhuai chuan a mak ka tia kan chhiar chhuak duh deuh a, Vanglai nia August ni 30 27 Monday a chhuak kha a ni. Chumi a sawiah chuan Mual Zavat a tah reu a tia. Mizo pachak hmingthang Mual Zavatan a chem tahna tah reu a sahmim ipte pawp atanga a tih tlak Sakawr tui chhun khua awm chu Art and Culture Department in kum 2009 ataina humhal. Mual Zavat a tah reu hi a dung fit nga leh inchi 11, a vang fit hnih leh a rih zawng kg 190 a ni. Aw, khami ah khan lungtat ringawt pawh kg 190 rit ak tur ang mihring te kha chu an piang tawh anih pawn a rei tawh viau in ka ring a. Tin hei Mizo zingah phei chuan an awm lo niin a lang a. Chutiang anga ni chung chuan hei kan chanchin bu chhuan vawr tak te pawhin niin an sawi tih pawh awm loin a thu dik sawi hmiah hmiah mai a ni. Kha ang chiah kha tun thleng hian Mizo te hian kan la bansan hlei thei lo lutuk a hi. Aw, thil ni tak tak chiah si lo ni awm a han sawi a hi. I kha ang te kha chu sim tlan tawh atan hian a tha viau in ka hria tun ang lai khawvel ah hi chuan. Number chungchang hi kan sawi daih ang a, heng te pawh hi puithuna a thlak chi khat chu a nia. He ka lehkhabu hi Synod Book Room a mi ni ruk thla ruk 2006 a ka leh a nia. Sawi duh dan chuan zaruk 66 pawh a tih theih a hei. Ka ziak kalh mai a. Chuan ka hmang tangkai hle ni tun kan discussion ah pawh hian Pu Hmuaka Headmaster retire zia a ni nghe nghe a. Tichuan. Tuna sakawlh kan tih chungchang te pawh hi han ngaihtuah vang vang hian puithuna at thlak hi a tel a ni. A chhui thiam in chhui rawh se, a chhut thiam in chhut rawh se a ti a. Mahse, thenkhat chu Theological College ah pawh ni khat pawh an la kal lo va, chutiang chuan thiam takin an chhut thin a. Amarawh chu tun thleng a la chhut fuh hi chu an la awm lo va, ha khang te pawh kha number chungchangah te pawh hian chi leh han hlauh tur kha a awm chuang lo va, number tha bik leh van nei bik pawh kha a awm tak tak lo va, a nihna takah chuan number van nei nia ka inhriat te pawh hi a ni chuang lo, number hi mihring pek chawp a ni a, Pathian in a rawn ordain ve nge den ordain lo chu kan hre lo va, tin tunlaiah message ah kan dawng fo thin in a rinawm a, tarot card te pawn tia kha khan tiang hian a rawn predict a ni, an rawn tia a hrilh lawkna te vanneihna chungchang hrang hrang te a hrilh lawkna thu hi an rawn thawn thin a, enge kan dawng ve thin em ka hre lo va, khang heng te pawh hi thu belh chian dawl lo a ni a, kan future kha khami card khan engti kawng mahin lo hrilh lawk theih dan a awm lo va, tin IN te dawi vaih lampang chi te leh tin vanneihna thlen thei chi khatiang lampang chi thum vawr te thleng pawh hi a niang. Hetiang zawng zawng hi puithuna at thlak Pathian tel lo, Pathian lova mihringa inbumna chi khat a ni tih hi han hre thar leh ila. Thain kan hriak a thutawpnaah chuan Upa Rokunga'n chanchin thain kan ramah ramhuai um bo ta a tih angin chanchin tha hian kan ramah tunah hian heng mawlna te hi um bo mek a, Krista ringtu tan chuan Krista lam tang tan chuan engmah hlo tur a awm lo a ni, Pathian hi a chak ber a ni tih kan sawi hram duh a ni e, ka lawm e. Aw, ka lawm awm e kha, tikhan conclusion kan sawi ta theuh a, a conclusion tak takah chuan ding hian kan sawi nge kan tuna kan thusawi khawm kan discuss conclusion ah chuan superstition kan tih puithuna thlak hrim hrim hi Bible in hlau lo turin in min tia Christian tan chuan a hlauhawm lo va, chuan Bible ring chiah lo tan pawh scientist ho ina an proof a, a dik lo a ni fai vek mai a ni. Chuvangin kei scientist ho ina an proof leh keimahni ngaihtuahna chhia leh tha hriatna ngaihtuahna atang hrim hrim pawn Thu belh chian dawl lo va ni. Chuan education hi enlightenment an tia, education zirna hi mihring ti enna a ni. Mihring nina aw zirna ina mihring a ti en tawh tak tak chuan hlauh lo tur a ni. Kan thinlunga hlauhna rilru min la pe nih chuan BA pawh ni ila, MA pawh ni ila, PhD degree pawh nei nei ila, professor pawh ni ila, subject nga PhD degree pawh nei nei rawh sek sek. Khami ina ka thinlungah enge min daltu leh min la hlauhna min la thlen chuanin education tak tak keima thinlungah khan keima nunah education nina a tum tak tak kha a la hlawhtling lo va ni tihna a ni. Chuvangin mi he thil hi hlauh aw he thil hrim hrim hi mi mawl leh hriatna nei lo te hlauh tawk a ni tih hria ila, eng hnam puithuna pawh ni se, American ho puithuna pawh ni se, China ho pawh ni se, Rome ho pawh, Greek ho ngei ngei pawh, hnam fing nia kan hriat Greek ho ngei ngei pawh ni se, e puithuna nih hrim hrim chuan a hlauhawm lem lo va ni, hlau i hlau lo ila, kan nun hi zalen takin awm ila, Harsatna leh chhiatna kan tawh pawn hei hi chu mihring nun pangngai, nature, ina rawn ken ve hrim hrim a ni tih chutiang zawng chuan ngai ila a tha awm e, a lawm awm e, tunah i lo duh tawk tawng.